ama sahin he khei sa hian poi khoina rap thlak tak chungchang kan soidona thisen chuak le Thlarau lam thil ngai thlak nom te lo chuan ngai thalo vila ten chami tampo ngai thlak anom vak lo mai thaya kan ngai thlak le thlak lo kha chu kan du thlanna anina chungin ngai thatu te hena kan soilang ve shim du ani Michael Taylor hi kumsang ka zakwa somli pali September ni somni pakhat khana pianga Englena khosa ani anu puinen an cheng duna kan case ngai thlak tur hi a thlen lai vel hian Michael chu kumsom thum pakhat mi ni in anu pui Christine Taylor chu kumsom ni pakwa upa ani ve boka annu pa hian fa panga nein uyan vul bokani England ram Yorkshire khwa an chenga Michael hi rantala eizong ania mi hoi hom tak mai nung changmoi she emem le chongtam lem lo takania tunang laya chuan ami zia chu a boring kan ti ang tur chi kha ani heng hun lai vel hian England ram chu economy lama atlaniam hle maya mi pui puin norna te an lantir fo china England ram economy tlaniam chuan Michael te chungkwa eizona po chu a ngong ve ngei boka chu baka ama in Michael hian ataksa alo hliam to wangin sa atal changa handom san le han choi san angai hian ataksana te chu arun chuak le china anung jang ru na chu a chuak le china annun ati harsat pha hle maya hemi wang hian Michael point depression te anei pha hial bokani heng hulai hian England rama chuan Christian na an lawar hle maya an pui thu hle bokani Michael te chungkwa po chuan in khom na tur le loina tur kaushan an zonga nima sela anrin ain an lo khira danjom tur neu neu le ti tur neu neu alo tam seya an len ve theina chu an hu zo lo ani ber nima sela ni khat chu an chenom du pakhat barbara chuan Michael te chungkwa khosak dan chu a mu in a khonga hle maya an rilru a ha seya ele barzon lama la an pache bok seya ti chuan pi barbara chuan Michael te chung ko hena chuan biakin pakhat mi tampo loilo na mase an chung ko ta na loina chi takni a sha thu asoya chu biakina inkhom te chu an hlima chung ko angchia anin en hlom thu te soin chu biakin chu a ko mu ta a chu biakin en kol tu pastor chu mechia ania in ngai nang ko tang a fela a khering lutuk bokani ti ina soya ti chuan Michael puin a depression na ya po chuan zia omlam apan pha thei be sein chu biakina chuan vein khom ve atumta ani heng hun lai hian kaushan be lomi chu mi in mi pa nga ya an ngai lawa ti chuan Michael te nu pa chu an vein khom ve ta a an vein khom tum chuan fellowship te na wangin in khom kai shwaya ne ya thil chu apa ngai viau bokani kaushan kal khom kai shwai tu chu Mary Robinson ni in kumsom ni pakhat le ka upa ania meche in ring tok takania a chong du in anel om hle boka Michael chuan kaushan kai shwai tu nu a mu chuan mak ati hle maya a chan chu kaushan dang an lo in khom ve zeu zeu to na te chu an pui thu hle ya an hlo om zok ma china ni hetia anin khom ma sak ber zana hian Michael te nu pa chu bekin chhodna tlar hnung lama an chuwa merin thu asoi zo nu chuan heti hian atia local khom te zinga pathian ti damna mamo kan omem ti in mi puite hena chuan hun a honga Michael chuan ban a pharang hleya ti chuan Merin Michael a chhutna lam chu apan ngala Michael po a chhutna atanga thawin Mary chu apan hnai ve ngal thwaya chuti lai tak chuan biakina inkhom ve thau Peter pakhat chu alo chap zoi zoi maya Peter lo chap char char hi pi Mavis Smith ania pi Mavis si chap chu Merin a mu vele chuan pi Mavis chu aluwa kut ngatin a tong trai sakta a Michael po chu chhuata chingchi in abana phara a tong chaya chong shet lo de chuan a bei ve ta a Michael chu pathian Thlarauin alwa khat nia sha in kalkhom tele pastor Mary te chuan ropui anti takseta a hnuwa phei chuan Michael te chene ina fellowship te an bo sai ta fowa Bible study te an nei china ni nimasela chutia hun an man tak nu chuan Michael anu pui Christine chuan a pasal le pastor la nau pang tak Mary te chu adu ain anin nelin a sheta tlat maya Michael le Mary te chu midang an ho nu te poin zanrei tak tak zengdar ni dar thum thleng te chuan anin kom china Christine chuan pastor Mary kho sakzia chu angai thailo tul tula hun alo rezel nu phei chuan
an sum thailo lek leka apuak dar chep to hi ani ber heti mek lai hian Taylor's chungkwa te chuan Mary thil chin dang a thalo lam chu an hre chuak ta boka mi luwa kut ngata ti dam tong trai chau chu a thil ti chin ani tlat lo Mary chu Thlarau Sual ne na in kung kai na nei anga shiat an neya ama chuan pathian atanga chuak ni lo setana achang zoka lo chuak thil ti theina omni in an sia a zan kha chu Michael te chene na chuan fellowship an nei leya hemi zana hian ama a Michael te in khom masak bera Peter pakhat lo chap char char te kha hemi zana po hian kil khata alo chap le ta char char maya chu vele chuan Pastor Mary chu zuang thau otin heti hian atia kan Peteri ko chunga hian Thlarau Sual a omani no chwa angaya ni atia ti chuan mi zongzong molai chuan Pastor Mary chuan athil ti theina chu alan tir ta a Mary chuan chong shat lo makpui pui te chu achama power nei angten a omboka a chong chai na sa hle bokani chutia na sataka Mary a chong chai chuan Peter Mavis se chu aron che ta vak vak maya atal vak vak boka mi theng khat chuan an lo man betlat boka Mary chu a chong chai na sat pole Peter te chu a thin rimin swalet te atum hlau zoka ti chuan Mary chuan a ne don lauti in sha in pi Mavis chu kalsanin midang te chu a chong chai sakta dai maya chutia Marin ami chong chai lai chu zo felpo nei lova midang a chong chai ta dai chu ama ngai theilo sa Christine chu ati thin rim ta hle maya midang po chuan Pastor Marin Peter Mavis chhuata la Buai reng akal san ta dai chu an ngai dan ani vak bik lovani ti chuan hemi zana thil thlenga wang hian fellowship group te chuan angai an o thei ta meu lova Mary anrin na chu abo zauta ani nimasela Michael chuan Mary chu zanrei tak tak thleng chuan ala kom fawa chu mai baka Michael mi zia chu na satak main ain thlak bokani Michael chu athin rim ma hleya achung te bula ompo a thla hlel talo hleya zanlama vanlai zola thla aron engte hian a hlautlat mai boka Christine do theichin chu a pelta zan khat chu an chenai na bok chuan fellowship nei turin an pung khom leya an kim chap nu chuan Christine chu adinga ti chuan heti hian a soita ani a pasal Michael le Pastor Mary te chu hawin idinkara hian engemo a omani in thil ti mek hi thil dik ani lo chu wangin siam chaddan in ngai to angaya ni atia mi puipung khom te po chuan makti deuh chung chuan Michael le Mary te in kom nel dan chu mak an lo ti ve tho ani ti asheta a Christine chuan in pani hian in chunga han chho ula hanin soifel ro u atita a Christine soyang chuan Michael le Mary te chu an chho ve maya ti chuan in hnuaya midang ho chuan an lo ngak ta a tu hnuwa an soidan chuan hetia in chunga an han chho hian Michael chuan Mary chu fo atuma nimasela Mary chuan ahnar aniome mase thil chiang tak ero shiat ani lo thungani anin soifel to hnu chuan in hnuaya an chhuk le ta a an zuk chhuk hnu chuan Michael chuan heti hian ati ngala pathian chu fakro u thilmak a thlengani ti dam kan ni ta ti in a au vela ti chuan anin khom chhun zom le tamaya nima sela a hnu rei lo te a chuan Marin Michael mit murong danglam chu a mutamaya Michael chu Thlarau Sualin alwa khatani atia chong shat lo te chuan a chong chai le ta a chu vele Michael chu talin Mary chu a beng ta sok maya Mary chu abo be ta tat boka mi puite chuan Michael chu poson tumin anron be ngala anupui Christine po atel ve bokani an poson nu chuan Mary chu thabar takin kil khata pathian ming alo lam char chara ti chuan police te po anron kala nimasela thil danglam a thlen to lawa wangin an let le ngala mi puite po chu an hodar ta hloma Michael le Christine te nu pa le an fate cha chu ina chuan anom ta a borak chu arit hle ani ber an chanchin po chu an khwa chuan a thang na sa hle maya an soidu hlom hle boka a chen line Pastor Mary le Michael te chu an mudun an lauti boka thushe tu inti an tam ta hleya Michael te chanchin chu Pastor chen khat te beng alo thleng boka chung zinga Pastor pakhat chu ramhoi no chuak thin ania Thlarau Sualin an ngam lo aniome pathianin ramhoi no chwa chu arong bol na na apek ni in angai bokani Pastor le a haute chu Michael a chan pui tumin an chena in lam chu an pan ta ngala Michael chuan Pastor chu heti hian alo shila
Pastor Mary chuan voi tam tak alo thlem thina ti sachak na lam hoi zongin alo thlem fawani ome Mary chuan mi ko chunga ramhuai om no chwa saka hnekin an ko chunga ramhuai Thlarau Sual chu alu tir Zawk thin ni ina soya Pastor Mary chu Satanis ani thu asoi ta hlul mai boka mi te chuan mak an te hleya ui chu tiang chuan mo alo ni ya Pastor Mary chu Satanis mo alo ni an ti ya an soile ta sep sep ani ber pu pastor chuan chu tiang chu mo lo ni ya kan kal photanga a chin fel dan tur kalau ngai to angeti in Taylor chung ko in chu a chwa san ve ta a Taylor chung kwa te chuan an thil ton boruak ritlu tu chu boruak thar dong turin an chung kwa chau chuan zin kho thon an tum ta a nimasela an chenom no Barbara chuan in ti thil she takle in ti ngai to kim takin Pastor Mary chu awasya tir khera mai kala ko chunga ram huai ala om sia an vacation manna te boina an vasiam palangeti in Pastor Mary chu a chin fel dan ngai to turin avatia Pastor Mary chuan i soi chu adik che ani plan kalap se mangti in Barbara chu a tha liam ta a ti chuan Michael chung kwa chu an jin ma chuan an chenom nu Barbara pok chuan Pastor Mary in thilpoi mo tak shiltur anei thu soin an jin ma in ama hulok tura ati thu Taylor chung kwa te chu a shilta a Taylor chung kwa te po chuan phur lo tak chung chuan an chenom nu thu soi chu an ngai poi mo saka wangin Pastor Mary chu motor chuan an kalta ani Michael le Christine te chu an kalta a nimasela Pastor Mary ro manna chu an she silova Pastor Mary chuan a team tenen chuan ambush style te maila an rin lo lain Michael te chu walbeta Thlarau Sual chu no chhuwa an tumani October ninga zan kumsang khazakwa sumsari palia chuan Pastor Mary le a team te chuan Michael chu an lo beita nge ya Michael chu chong maksak pui puin an chong chaya an walbetlat boka chu vele Michael po chu rapom tak takin a khosata ani a awak waka ramsa angmain a shama a che tor tora ataka mutu phei chuan a rapom zia an soi chamchi ani ama chong chai tu te chu kut a thak boka a chenin an lo man bet boka Mary team te soidan chuan dar kariat lai Michael chu an chong chai sak nuwa a ko chunga changin Thlarau Sual somli lai an no chhuwa kan yome ti chuan Pastor Mary chuan a team te chu an chau to thu soin zan inatan chuan kan du tok photang Thlarau Sual pathum no chhuwa tur ala oma naktu ka kan chhun zom liang ti in a team te chu a ho tir ta a makdeu mai chu alo ve tu te chuan Michael chu thil ti swal ni mi alo le ati ngai lo swala te chuan in puana te an nei tir ani ome dar kariat lai mai be tok tu Michael chu a chau dan tur chu kan ngai to thia mai karing Pastor Mary team te chu an hodar ma chuan a team zinga me che pakha chuan kan ho san theilawang ala bang te po chu kan no chuak ngal turani atitlat maya kan no chuak ngalani lo chuan anu pui Christine hi tha ani donani aron tile ta a nimasela a thian te chuan an chau to ema wangin angai ri lo Thlarau Sual tamzo kan no chuak to alom I ho photang u an ti ta a an ho lui ta ani ti chuan Christine le Michael te nu pa po chu ina an ho tir ve ta a Christine chuan an fa te chu an pi le pu te bula adaria a chan chu anin chung boruak chuan azir mo lo tlatani Michael te nu pa chu an ho nu rei lo te a po chuan an ha dam man lo ani ber Michael chu engemo in a chen chil le ta a ain phel ruak ta vek maya zaruak vek chuan anin chunga chuan akal kwala Christine chuan mak ati in a thabar tak zetani Michael chuan chongkam mak tak tak rapom tak tak enge a soipo sha daw chuan arak ta vak vak maya ti chuan in chung lama anupui om chupanin Michael chuan Christine chuman betin aka chunga chuan a theipa topin a kut chu arola alei chu apo chhuwa sakta ani Michael chuan Christine lei chu apo thler ta noi maya Christine chu chhuata chuan atu sop ta noya ama thisen ngai mai chu a hak ta bor bor maya Michael chuan ala du tok ta haulo anupui Christine mitmu chu akum chuak le ta a ala du tok chong lawa Christine mai chu asoi sale ta a Michael chuan Christine mai vun chu akut longin a hama apo hik sakta vekani a hnuwa an soile dan chuan Michael an Christine mai vun apo li na sat ema wangin Christine ru te po alang thayani antia arap thak tak zetani Christine chu adu to ka asoi sak hnuwa anui vullaya chuan a chuan le ta a Michael chuan anui vullai poi soilo chu asoi sale ta ani
an ui chu akut le ake aru te chu apot dar davek maya ui chu alei apo chwa sak vele ya amit mu po akom chwa sak boka anu puile anui vulai adu to ka asoi sak nu chuan khola ya ruakin awak kwala awa kwal nu chuan mi in lo mu in 911 an call ta ani 911 call tu te chuan mi pa pakhat khola ya ruakin awak kwala apa ngai vak lawa ang akota rong sen akai nuar bokani antia nimasila police ten Michael aron mu chuan akota rong sen kai amo anti chu thisen ani ti ansheta ani Michaela anwak mu hian tom kekin alo omani ome chu baka chuan hei hi setana thisen ani ti in alo tong chara police te chuan engtin emo anman beta station lama anshwai ta ani police ten Michaela te chen in anve en fia don chuan Michaela kuta thisen kai chu anu puile anmui vul lai thisen ani ti reng anshelawa thil chin changa ivena kalchau anni nimasila in chung an hanlu chuan an thil mu chuan abarak khai chiang kher mai an thil ton to zinga chuan arap thlak berang antia an theinghil to ngai lo tur thu an soi hialani autopsy result achangin Michael chuan akut longin an leite chu apot chhuaka an mit mu kom sakin a mek som zui bokani ti an han shat le phei chuan soitur po an shelo hialani investigator te chuan an nu chui tur chu rap thlak an titak zeta Michael chu mental hospital a anda a mi thiam ten an zir chan nu chuan trail ma chon tur poin a Rilru chuan atlin lo thu an soya court chuan Michael chu anupoi Christine le anui vut lai chunga ache dana po Rilru lam chen lo na awangin thiam lo na an chantir talawani kumli chung chau mental hospital a enkolna dong turati anita zoka kumli chung enkolna adon nuwa chwa zalen ania nimasela hetia a chwa nu hian anun apangai viau lawa anun chu ahlim lo hleya mani inti hlumpo atum fawani ahnung jang na te kha ati nat bel boka achang le leido achangin azwang thathul atira rorel na annei chum khan tu main kaushan hau Michael atong chai tu pastor Mary le atim te kha andem me alawa nimasela ko rorel lai vekin anti member zengami me chepakha chudingin kashi lok ve kalom kan na kan zo fel nga lo chuan anu pui tha ani don ti ka soi vek kha ma se nak tu ka anti tlata kan ho ta hlomani kha aron tia engtin change courtin henu tho soi hi adon son kan shelawa nimasela psychologist ve thung te chuan dar karyat lai mai Michael chu an chong chaya wangin ataksa le Rilru lam thlengin anti boisak vekani mental abuse wangani ti in Thlarau lam thil ti nilovin Rilru lam buai thut na wangani ye anti bokani ngai thatu te comment section lama in ngai dan in lo soi ve donania